ole rapchung channel chung kwate chibai le vek ule tuna chuan patiphelh phola kan ngai thau vele thunganga hei hi in ron request kha ani a request dangte kha abo kan hmurem chan mai lo wangin kan la ron ti chuak thei lo ani in mi hriat thiamna kan nge ne patiphelh phola ziak tu ar thangmoya kei pui hlin thu mizo te sa phole vai hoin min opma maniaro in rela kan omlai khan khopakata hian patiphelh phola hi oma ama hi pahang lam palian lo tak sathanel nol le fiam thudu takani a mitam tak chuan hui phai deuh ena an en lek lek hi an nge nge a patiphelh phola hian anau pan lai tanga athil o berle du ber chu sakor war lian tak hiani a nei ngei po atumani chung hun lai chuan sakor hi an rit lak na berani a an chhor tangkai em ani patiphelh phola te khwa hi thingtlang khwa lo nei ei zong ve kan ni a na an thokna sa em a fawang lo zo hnu a lo chuan hun olan nei lo fawang ol lena ero chuan an khwa atanga hlatak khopoya chung komomo tin reng lein an kal thin chuti chuan fawang ol lena lo ni a an khomitam takte rualin chise lam turin avai kal ve a an nei chun ang sum kengin le thil hral tur an thlai tharte azo tok phurin akal ve a hemi tuma avai kal hian leitur chi sang sang thuam no chi khon war tui le dangte hon tur anga hle ani patiphelh phola te khwa hi kan soi to ang khan thingtlang khohla taka om ani awangin tun tum hi avoi khat khopui kalna ani nge nge a chu wangin atan engkim mai chu thil thar le mu nom tak tak vek ani ba ka ami khwalin vai han dor vel dan po akhorin a hupur hle ani chuti chuan bazar hmun an thlen ma a zan engemaw zat an ria hnu chuan khopui bazar hmun chu an thleng ta a bazar ro pui le in ro pui tak tak le mihring tam tak te chuan atizam hle a ma se chunga thil hmu ro pui tak tak te ai chuan bazar pia hret kong puya sakor puak phur bungra phur holam le kallam insul pel zut zut te chuan amit alabera amai ro chu an nu thil chale an chung komomo leitur te chu theingil a hlau hle a theingil lo chuan a kum le vai dora an kal le ma zong chuan an ngei mai don ani ti chu a hre rengani chuti chuan akal pui tinen chuan ma ni mamo le du zong theu leitur chuan bazara chuan an wak dar ta sang sanga patiphelh phola chuan athil phurte a hral fel hnu chuan ti swal le lei swal le theingil nei hlau takin an chung komomo te aleya leikim thokhat viawa in hriat hnu chuan akal zela chome zorna lam chu alo thleng reng hi alo ni a chome zorna lama po chuan mi an lo tam em maya chome la chu atamin an chung vom ther thur maya engti zia te reng nge ni patiphelh phola te khwa hian mai pol hi an lo ching ngai lo reng nge ama patiphelh phola hian mai pol hi alo la hre lo hrim hrim chutia mai pol war phet phut chhun vom rui mai awahmu vele chuan le anau pan lai atanga aril ru alian berle a o ber sakor war chu aril ru a alo langa chu mai pol chu sakor war tui ani aring tatlat maya azwar tunu hne na chuan hei hi sakor war tuim ni a hanti a azwar tunu la chuan a fiam thu emo ati a fiam thu du tak alo ni ve box si nen o ani hi sakor war tui nge ni hi ati a anui ora patiphelh phola chuan engtin nge anti keu thin anti le a azwar tunu chuan fiam thu le nui chung zel chuan kom thlanga leilai khwarla ta chuan phumla azan thum zan thim theta enla alo keu mayang anti ve ringota patiphelh phola chuan mufu a in ti in alom em maya sakor war tui ati keu chuan alo liananga athil o ber sakor war chu ala nei ngei donin a in hretlata tin mai pol naran na chu towak ngal lo aleita a thian ten an hmu puyang ti hlavin le dim takin a thom hnolei chuan a phone tha a akbota a aril ru chung rila hlimna in akhata engma dang alung kham to lo in lama hon thuaya
ti keu vat chu aril rulian berle angai tu pui ber chu alo ni ta a chutia an mamo te an leizo no chuan ma ni nu pui fanau te le an ngai em an kholam pan chuan hlim takin an hole ta a an ho konga chuan an vai dor chan chin te an thil leite an soi sap sapa an hlim tlang le a pati phel phola po chuan a thom no leite chu a han soi ve tak na a sakor tui mai pol lei chu a zep tlata aril ru a chuan thil dang reng a leng lo angai tu ana a chuan a sakor tui hon chu a keu nge ringa sakor var lian tak la nei ngei tura a in ngai tlata aril ru a hlimin anui ru ver reng mai ani chuti chuan phur taka kal zelin an khwa chu an thleng ta a an in chu a kalsan ang khan cherero takin vengmong bera chuan alo lading on baya kot kai an thleng che a fa te chuan lom em in kapa enge min ron hon an lo ti sap a ani la chuan eng danga chang ta lo chuan e lo ngoi lok te u ka bong tu tho ka min han lak sak phot ula ka ipte hi lo phor ri su ati a amai pol sakor tui ni thlata a hriat chu dim takin ala chuaka kom thanga chuan azu phum ta a ngai tha takin a fa te lampan chuan a ho chawa athil hon te chu anupui fanau te nen hlim takin an phor tlang ta a an nu chuan khwa ala ma boka ipa zin horop cho atan kan arpui nei chun hi italang u ati a ar chu an tala an hlim tlang em a chung zong po chuan pati phel phola chuan a sakor tui keu hun tur ringot chu angai tu a ril rudang reng a pu theilo tin pati phel phola te khwa hi thingtlang khwa ani kan ti kha chung hun lai chuan tu ma in ran an la khwa khir lova bong le wok te chu kho chung rem chang lai mi in hnuai le tuala an ria khom mai thina ar ero chu anei tu ar siara le arboma an loi mai thin tin ramsa po atam em a sakei po alatam via wanyang kho chunga te lo lu tin bong le wok te aron la se thina tin sakei hi sapui ti in an lam thina ram hnuaya phei chuan sakei ming hi an lam ringam ngai lawani sakei in kho chunga wok emo bong emo aron se hian sa atla ti in an awa mi pa to phot chuan ma ni man ro nei that ber kengin an thin hetianga sapuin ran aron laka chu sak le lo chu tlom tha ka an ngaya an chu sak le ngei thin reng ani le pati phel pholan sakor tui a phum zan thum na tur thim thet unaw mel hai chu alo thleng ta a pati phel phola chuan a keu ngei ringin sakor thlun hlin na tur hrui zen vaiza hrual chu kengin a sakor tui mai pol phum na kom thang lam chu a pan ta thau maya fim khur takin abi in ave thlatham thama khwa alo thim deuh to awangin thil a hmu fia thei to si lo chumit lai kher chuan ui pakhat hian amai pol phum na a lei lai vung chu engemo a ombe sein alo hai meka pati phel phola hrui zen kenga alam ron pan chu ui chuan a hmu vele bakleng in atlan cheta a pati phel phola chuan chutia ui tlan chhia chu chiang lo ruain a hmu mana thil dang han pu ngai na om ngal lo le akeve ti in hlin tumin hrui zen nen chuan a ta a ui chuan hlau takin kho chung lam apan zela anin a zel boka mi in hnuai le kom kara ti chuan an in ta zak maya tin khwa po alo thim zual zela a thil ber po chu hre chiang thei to chuang ngal lo randang vok le bong te po chuan pati phel phola chu hlavin an tlan che dur maya ani la chuan man ngei tum chuan a zel boksi nakina chuan veng mor lam deuh chu a thleng ta a keipui sum ruk zet tur hian chung aran te chu se tumin alo chang ve ran chu lo ni in ngeng takin tlan che ve du lovin alo bok vung maya
pati phel phola chuan chu kei pui ngei mai chu sakor emoti in a ngonga chuan awahling ta choi maya hlau der na ei po nei lo chuan a hnuk ta dor maya chuti ema hlau lo tu chu sakei po chuan a hlau ve ani se kang chu azui ve ta zel maya pati phel phola chuan sakor nge yanga in akai zela aril ro hlim ema an in akai thlenga an kot kaya chuan a thlung ta ruau maya hun rei takatanga alo o em sakor war chu nei ngei to nia in nga in thamuang takin amut santa a chumi tu kher chuan pati phel phola te chung chuan tho an lo hai deuh chu ni in are thap renga an then om lo tho ma sa te chuan pati phel phola te kota sakei kei pui lo in thlung ruau mai chu an han muta a an hlau chu anin au khoma a thenin fei an ron lek chuaka a thenin chempui an ron keng chuaka a then lal in lama tlanin lal hril pa in lal silai la turin an tlan boka lalpa po chu silai nen arangin aron chuaka a pasal tharin ber chu a silai chu a ken tira mupui chuang turin a hrila pati phel phola te in lam chu an panta a an lalpa chuan pati phel phola chu an awa phola I kota hi kei pui lian tak mai ading ruwa wanya lo tho wat ro an ti a pati phel phola la chuan ka sakor thluna ni kha tu man lo khoi su ala ron ti ta chewa chutia an lalpa me vena chutia nga aron ti chu aron tho chuaka kongka onga tang chuan aron bia sakor ozong chu alo ni lo ti aron mu ve ta a chutia a han mu chian meu chuan pati phel phola te chung po chuan an hlau ve ta a an che chang ngam to box si lo in chunga chuan tanan kho a hlau lo ang main an tom tatlata chuti chuan an lal ho chuan fei nen silai nen chuan an huala an ti hlum ta a chutia an ti hlum hnu chuan pati phel phola po chu hlau lo ni om takin lo chuaka lu katlanga tang chuan aron thira an ti hlum hnu thleng chuan a ngonga vaiza hruya a hlin nakha ala om reng si a pati phel phola hlin le thlun nge ni ti chu tlangin an hai si lo chuti chuan a zon na an siama lal in lampan chuan an zon tamup mup maya an lalpa le pati phel phola chu achunga chuan an chuan tira an ho ta hut maya heng hun lai hi chuan sakei hi mihring te mel malian ber te zinga mi ani a an ran te ase sakin engmo chang phei chuan mihring te po ase thina chutiang ani awang chuan kei pui sum ruk zet an han ti hlum ta chu lal le akhwa le tuite chu an lom ema an lal chuan sakei lu chu a ai loma khotlang huapin ran lokimin ro pui takin ruayan thea zule sanen an ritamup mup maya pati phel phola chu an ngai ro puin an lal po chuan pasal thawai sen choi moina zuno pui a hlan nge a kei pui sum ruk zet pasal thawai sen ho po in silai nen lo chuan a pel po an pel ngam lo a ngonga hlinga kot kaya a han thlung ngam le a han thlung thei mai chu ngai san lo rual ani lo renga an veng pasal tha te po pati phel phola bula chuan an in sit ngoi to maya pasal tha ani taringut mai ni chu chuti chuan lal le upa te le khotlang choi moi a hlo ta em maya tun ma zonga pare thei veng monga om chang che box si lal ina po chuang kai ve phangai lo kha tuna zongin lal ina tlang nel takin zuno satlia mai ni lo huai sen choi moi na no pui adom ve ta an lal para chuan a chuangin adu sak em mai box si pati phel phola po chuan zuno pui te an doma an hlim mup lai le an rui nam deuh lai chuan in ngai tu alem lovin choi moina chi hrang le du sakna le no te chu adom zela zana lo reya in lama ho in a han mu a tui takamu in zing alo thang har chu har fi min thil kalvel dan chu angai tu leta makhi ati ema amak renga
angai tu ana sat po le mak ati chu azwal zel ani mai asakei hlin le kot kaya athlun kha mi zong zong in a huai sen wang ria ka an ngai si doi ze phanti ziala ni si lo ani la chuan a huai sen wang ani lo ti a in the chiang in sakor hlina a hlin ani ti a the chiang box si a huai wang le a chak wanga ati ni si lo ma se ama ti chu ningei box si adin mun chu mak ati in ama mi tong tlem ni bok nen angoi bo pui vel tamai maya chu tiang thom chu kho then om le kho hla dewa te chuan an lo hredar zau zela soi a hlo in zu mun sa muna te chuan hla in an lam pui zela pati phel phola mi huai sen ber ke pui sum ruk ngonga hlingin a thlung thei hei angwal huai sen an piang to long ti hla te chuan an khwa vel adeng zela tunlai ang chu ni se chanchin bu sang sanga alem nen chu ba ka DDK LPS le adang te a life lo po in an ti chuak cham chi ang chu ti chuan huai sen le chakin alar chho zel lo thei to si lova ama mudu le endu hi khoshan shan atangin an local zut reng maya du sakna chi sang an ron hlan zel bok nen adin mun le ani na a om dan chu ama po in a thiam lo a om top mai ni turani tumpang ne na in be thu pati phel phola chu ama huai sen le pasal that wang po ni rem lovin awan nei kan ti don nge an khwa le a che vela chuan ke pui sum ruk a ngonga hlinga a kot kai thlenga kaya thlungam ani na chu dot la ani me box si lo a thang na sa zol tula an lalla chuan a chuangin a choi moi tul mai boka an khotlang in opna a po pasal tha chuan mun poimo a o chho zel boka lalle upa te ho ne na zu in ho ni khwa po in pasal thano pui doma alam phot lo chuan a in masak phot lo chuan to man an in masangam lo chu ani ta dera adin mun chu asang ta vai hle mai ama tum reng po ni lo a huai sen wang po ni lova hetiang din muna an ding tamai chu ngun taka an ngai tu apo in mak ati top theilova soipo a soi fel thiam chuang hek lo ani tin nun le a khovel chu chutiang chuan a ma chon chho zel hi ani tangota an kho atanga hlataka chuan kholian ve tak in zathum lai omna kholung rol tak le bo le bala po kho hausa le in to del thei tak a oma tin anlal po atha in mire theite a mangai thiamin mi kho sa thei chung kwa te po ermai lova dom kan thiam tak ani nge a tin siatni thatni a po mi puile lalin anzira khodang an otlo an nula te po an mel tha a an tlangwal te la an chakin an tom ngai si a hun lai chon he khwa aya khonuam than tur a om chuang lawang hetiang hlim le nuam ti taka hun an man lai hian van doi thak takin he khonuam tak mai hian chiat vek dar vek tria vai thak a mabak tlat mai he khwa hi adar chuan an lal chu lal ani to lowanga an upa te po upa an ni to bok lowanga khodanga mi khwa a mi pa ngai oma wa om ve mai an mabak tlat mai tin ami puinol pui te po khoran sana pem dar angai don tlat tin nula le tlangwal in mangai em te po an nu le pa te rotna lam lama thu oi taka pem angai dona fawang lama in nei tum nakum lama in nei tum tam tak te tan ngai to na abwai zota he an khwa loram mai tur le tria vai san ngai tatlat mai hi an lal le upa te ro rel na sang berle fin na zong po in aching fel thei to si lo an pasal tha te huai sen na le thei na po in atlin to si lo chutianga khonwam chu angui tarwai mai naupang te beratanga tar thlengin hlimmel mu tur a om talo he khomi pui te mang an na le lungai na ber chumo an ni chuan an shekar mai kan soize lang o ni dang le hun danga an la ton ngai lo manglam po a an la man ngai reng lo thil a lo thleng alom mole heng hun lai hian lal tha le khwa le tui nei tha chuan kho hwal velin reserve ngo thatak an nei thewa he khwa po hian reserve thatak mai an khodai vel mon rem oi tlan zol deuh duai ngopui a hnuai thel rul mai hi zau thatak mai an neya
achung lama chuan sawa ten thingra chi hrang hrang an tlan huai huaya hau huk zong le ngau te tan ei tur tamin cholna nuam em ani boka tin an hnuai lam po a thel rul maya thinga ding thel sung maya la tak tak he alang theya hnuai leng ramsa chitin tan anom em ba ka mihring te tan hlei anuam ani chu reserve ngopui nuam tak mai chu ram tumpang lian tak le kol tak mai chuan tu hril le tu lo hriat tir te reng nge mani aron hre tatlat maya aron loi ve tatlat mai ni chu tumpang ki han that zia le man thiam zia chu soi thiam po har takanyang sairo kherin han per ila aki morin alo dong chata akile lam mora apas pheya sailum kha aki mor le lama avorton nel mai ani ome chu tumpang chuan an sial le bong te chu aron pol ve a tir lama chuan a thik thu a chhia in apa apiang aron hophota aki sei tak chuan a sitlang pol zel maya alo rei deuh chuan anu po adim chuang lo heng hun lai hian ral thuam tha an la nei lo hle a an man ro nei chun chu feile thal ani bera an lalin silai meipek silai pakhat aneya chu an ral pui phiar na le an in nga na ani mai si an pasal tha ten ti hlum tuma an han pel ngel po in hlo tlina hnekin an ma ni an in chan zel jok si an pasal tha chuan vorin lal silai kenga abe tumin meipek silaya ka tumin a meital atal chungin chu tumpang chuan aron phin mana an pasal tha chu a oma aki in aron thiltlang pola an silai nei chun arat lia sak boxi chu tatang phei chuan atuama in ati hlum tur zong chuan apel po an pel ngam to boxi lo tuma alwa fe tura kal ngam la heksu an thlo makong pui ngo kha a chen na ani miau si a hu hovin khuang pui le dar khuang le ri thei sang ne na a beng cheng thei ang bera an kal ero chuan chu tumpang chu alo in sa seng ve sham thin ani ome chu po chu ti fo ngamani lo in thiar lo se lo in thiar filim lo se atwar tu an tam ting mai don boxi a an mang an na chuan atop khok atheng ani taber mai thoma an nei thei si lo chuan bu an thar lowanga eitur an nei don si lo eitur om lo chuan chu khwa a chuan a om reng thei don lo ti an hria in an hmutlang chiang em ani an ti thei om chun chu eng tin emo tumpang rel ruzonga pem dar vek le an khonwam tak chu rausan ani mai hei wang hian alom ate beratanga alian ber thenga an ngoi roi le an mang an em tin lal le upa te po in ngun taka an han ngai to po in an hmabak a ko lo hle ti chu an hailo khoi khwa a emo han pe ma an pem na lal le upa te hnuaya nam chom pa ngai anga han om le vel chu thil she om ber le za thak ber ani don ti an hmutlang vekani chuti chuan lal le upa te chuan ro rel ngai na an hre to lova an beidon tak tak to awangin ani ni turin le atol ang su turin an khwa le tuite ko khoma ati dan rel ho an rotta a tlang aw an aw tira tlang aw chu hetiang hian aron aw talau lawa khai ka tong lo ngai tharo u khai kan veng timang ang tu tumpang ti hlum dan kong ngai to turin zan in zan re ei kham ve le lal tuala mipa kumsom panga le kumsom ruk inkar kalkhom vek turani akal lo chu salamarun turani ang a hanti a zan re kham chuan mi pui chuan lal tual lam chu an pan ta hum maya in za thum khomi pa zong han kal khom chu an tam tham hle maya thala chu a eng chul roi mai boka mi pui pung khom po chu an ngui roi mai boka chuan le mi pui an kim to ang tia chuan lal le upa te chu mi pui malam lal lu ka sang la ya chuan an ron in zui chuak dama lal chu adinga upa te chu lal bula chuan an thut lar tha ma lal chuan hre tak le soilo thei si lovin thu aron soita a mi pui te chu thom chete po om lo hian an ngoi thua pa
ka upa te u ka khwa le tui ka mangai em te u zan in hian kei a hminga in lal ni ve mai hian in hne na thu soi har ka ti hle mai ka khwa le tui te in thatna le lungrual na awangin kum hei le chen hi kholung rual khonuam le kho om kan lo ni thin to a kan ria theu angin kan ngam lo kan pasal tha te le kan hmangai em mi engemaw zat nun na min lak sak tu he tumpang huai sar takawang hian kan khwa kan ngai em hi rau san mai lo chu ti thei kan nei ta lo keile ka upa le kan pasal tha ladam chun te ne na kan han ngai tu khom po in ti ngai na kan reta lo ani ber mai ti ka ria tir du chewa he kan khwa heile chen lim taka kan lo lwa to in felawang le ngil nei na awanga in hmangai ton diala tual kan chaina keipo in zara lal fel lal tha khwa le tuite hmangai tu ni lo hlo ve thin kha kamabak kan thira tu khwa a emo namchom mipa ngai anga ka pem angai don ta a heng zong zong ka han ngai tu hiam kalung a chelo thei lawani anti a amit tui an hru chu mipui lampo an lung achia in sum har an ti aniang a then an in hnuta a then in mit tui an hru a then phei chu in sum zo lovin an tap chuak ta hom mai ole ka khwa le tui du takte u tuma in tharung lovin he tumpang swal ti hlum da nemo no bo da nemo ria kan om chuan zep lovin han soi te u tuma in tharung reng su u khai he kan kho chandam tur hian ati dan ria emo ro han rot tur ria emo kan omem han soi te u khai a han ti a mi tuma thu han soi tur nei le rot na nei po an om lo are hian are vong mai si kil khata meital lo tal ri te po aring hle ani nakina chuan kil khatatang chuan mi khwal pakhat hi arun ding chhuaka in tharung takin mi khwal thu soi in oi ve em in oi chuan thuron tur cheu kaneye arun ti a anlal chuan e kan khotlang ta na thumin ron tur ini phot chuan enge kan oi lowang le helama hian ron pheiro khai kan lo ngai thla anga a tha turani phot chuan keile ka khwa le tuite hiam kan zom nge yang chu le I thuron chu han soi ta che a han ti a mi khwal pa chu lal din na chuan a han ding sang ve a lal le mi poi zong te u ka thu han soi ve hi pom tlak in ti le in pomanga mi khwal bom ak thu in ti po in ngai dan ni ro se kan venga khian mi huai sen pachak pati phel phola a oma a huai sen dan chu tuna in khopu mina in hlau le in ngam lo tumpang po se hluma e thin tu ke pui sum ruk po a ngonga hlinga a kot kaya thung thei a oma ani khi roi ula tumpang mai te chu adu le a hlinga nga adu le a vohlumanga tumpang aya chak le hlau om ke pui sum ruk zet po a ngonga hlinga a kai honga kan lal hovin kan ti hluma kan lalin ran lukimin a aya khotlang roi pui kan the nge a kan khwa a nge ni a kamit nge in ka mu a ka om ve renga in lo shelo ni mo ti le kan khokar alo hladeu bokani kan kho nai vai le kan kho che vel chuan ti dang kan nei hlei nem pati phel phola huai sen zia le chak zia hi kan ti pui berania sin a han ti chule mi pui chuan kutan beng dur maya boruwa ka sangin a tho ta hle maya lal le upa le mi pui ngui ruai po chu azia om ta hle a ti chuan an lal chu alo ding chuakin kan mi kwal pa hi kan ina upa tele kan pasal tha te nen kan lo ti puyanga chu mi chak huai sen roi dan tur chu kan han relanga kan ro rel chu arang thei ang berin mi puite kan ron sha ti rang cheu thamuang takin in trin thei to e a han ti ta a mi puite chu thamuang takin an trin dar ta sunga lal ina chuan mi khwal pa chu hruain upa tele pasal tha te nen chuan an lut khom ngala lal chuan kan khwal tha chu a masaberin zupui kha han bua sai sak ula don kon kha han vo ula han khon masapot te se asoi angkhan a khwal jin kong po athuya a chhol hal han tire phot te u chumi hnuwa kan soi tur le kan rel tur chu kan la rel don nya ati a chutianga zu in tlang zel chuan an ro rel le soi ho chu an tan ta a
chuti chuan an lal chuan mi khwal pa hne na chuan kan mi huai sen pa chu tu a ni a hming chu a hming I han soi kha thil nui zat thlak lek lek te po awa ang ve mole ka tong lo holo la fiam thu I ron tho te hi ani lo mo kan din mun hi hei I ron sia a fiam thu na chi kan ni to lovania fiam thu a chuan kan ngai lowanga han soi fia non le phot mai ta che a han ti a mi kwal pa chuan tong nuam tokin alo lem to boka a han soi ve ta a soi thiam khop ome mai thina hetiang khoro pui le lalro pui ma a engtin nge koron fiam thu nga mangle fiam thu okong love lalpa I han soi ang khan mi huai sen pa ming pati phel phola hi keini po in makkan ti in kan nui po azalo bik hleinem ma se ka thu soi hi thu takani a dot ani lo zia in fia na tur chuan ama betura in kaldu a roi in du tak takani chuan keima nge hian a in thlengin ka hruai thleng zakang cheu tin ka tong lo holo sela an chung kwa hi an changchia in an har sa ve viawa lom man tampo a phot ka ring love ti pa chuan a sakei hlin an ti hlum dan te an lalin ro pui taka a ai dan te a soi zela chutianga ngun taka aroi dan tur an ngai to hnu chuan kan mi huai sen pa chuan engthil po phut se kan kho athil om ang chi le kan ti thei chi ani phot chuan kan ti zel tur ani ti hi ti tu phot mai ila ama ero chu hei lamkal te thoken tur ero chu an bultan nan heng hi han soiri phot ni se ti inlal chon rotna han siama hetiangin kasilai kan tumpangin akom achil tla hi naktu ka tangin kan thir deng le kan them thiam ten lo siam thangal se chu ba ka kadar bel lian ber hi kape bokang tin hei in zathum lai kan ni a in tinin bu shai khat hitin khat le achan ve ve la nyang kan pe anga henglom man zong zong hi ama phur ha ngai lovin a ina kan thlen sak vek turani hei hi tha kan titlangem tin hei po hi alo la pom theilo ni chuan kan lamkal ten a phut ang chuan an ron berem nge turani an ti a lal upa ho le pasal tha ho chuan an lal rot na chu tha an ti a an pom tlang ta a lamkal tur pati phel phola thlem tur chuan lal upa tongkam thiam deuh le an chuan vor mi pathum an thlang chhuaka atu ka kal ngal turin an ti fel ngala an mi khwal pa po chu an ruala ho ve ngal tur chuan an soirem ta a atu khwa lo war chuan lal chuan tlang aw tir ngala hetiang hian aron aw talau lawa khai ka tong lo ngai tharo u khai tumpang huai ti hlum turin mi huai sen pati phel phola roi kan tuma in tinin bu hrai khat lo in rin vek turani tin in tinin zu bel pui khatal lo bil vek turani voina hian kan upa te chu mi huai sen hruai turin an kal ngal done mitin thamuang takin lo om theu ro u aron ti a mi pui chu an lomin an thla amuang sota lal upatong kam thiam than chhuwa pathum tele mi khwal pa te chu pati phel phola te kholam pan chuan an kalta a kholam hlatak akara zan thum lai ria angai ani a azan li na tur tlaya chuan pati phel phola te khwa chu an thleng ta troka ding takin lal in lam an pan ngala lal kotan thlen chuan lal le upa te zu mun zaya an lo zai thom chu an han sia a pati phel phola mi huai sen ber ke pui sum ruk ngonga hlingin a thlung thei hei angwal huai sen an piang to long ti hla hi tui khwang so in an lo sadal dala chuti chuan mi khwal te chu lal ina chuan an walut ta hlol maya lalpa chu chibai an buk pa chuan khoya tangalo kal nge an ni te an ron kal chan tlang pui te an lalin a masabera lal ina lut phot tura ati thu te le an ma ni chu lal upa te an ni ve hlom thu te thiam takin an han soya lalpa chuan khwal tha kan thleng che wani chu le han in sildai ula in chhol te po hal to ang min ron zom ve ngal don nya ati a tin tlang aw hne na chuan bel pui pakhat chu han choi chuak le te khai hei khwal tha kan thleng ni hi khoya nge in pi po hia om
nu i hei khwal tha kan thlengania chome tui takin lo siam ro khai atilung lunga chutia zu te an in ho pa chuan lal hne na chuan tumpang sual wanga an khwa in har satna an to chungchang chipcher taka an soiba ka pati phel phola chuan chu tumpang chu ati hlum sak thei ngei an rin thu te an som chhuwa thei chuan lom man tha tok pek an tum dan te an soi vek nu a lalpa chu atop thlenga tanpui tura an lalin abe sei dan te an han hril chuan lalpa po chu aphurin alom hle a tin lalpa chuan pati phel phola chu a chuang hle maya a huai zia thu te a sakei hlin chungchang te a hril mol mol ba ka sum huna pati phel phola sakei hlin vun fawaya an hno puar an din tir ut mai te chu a en pui vela mi khwal te chuan makan ti em ema tin chutia an in kom lai la chuan lalpa chuan tlang au chu pati phel phola inakala zing lama local bo lo tur le in leng nei tur thu hril turin atir ngala an du tok zu an in hnu chuan zing lama pati phel phola te ina leng tur chuan mutmun an rem ta a atu khwa alo war chuan mi khwal pathum tele tlang au chu pati phel phola te ina leng tur chuan an kalta a pati phel phola te in chu veng mong top lama omani a an in ngai tu na sa hle hi alo ni a an fin na zong an som khoma tin engtia tong tur nge engti zong in nge aril ru kan minang ti te an ngai to a an hlo cham hlawa apoi tur zia le an khomi pui te hnen an thlen le huna an din mun tur an ngai tu awanga ngoi thap chunga kal an lo ni a atopa topa chuan an juk theng ta hlola pati phel phola nu pui chuan sum huna bu alo thap lo lawa pati phel phola chuan nau pa chungin in chunga nang alo hlaya pati phel phola chuan alo mu vele e lo leng te u khai keini ang ina te khoilam thli chhia in nge ron chem lut ta che ule khoilam atanga lo kal nge in ni a tu khwa nge in ni ngai le thute u alo ti sok soka an ni chuan hlate khwa atanga ron kal an ni thu le an har sat na su kyang tura ron ta o tur an ni thu te an han hril masanwala tin pati phel phola chuan an no sum huna om chu avin hei mi khwal in leng kan nei e ibu theite kha handa la kan in leng te hi in pui sang kai mana thing pui ron lum sak phot mai ta che a han tilang langa an no po chuan an ti te hriat achak boka thu oi takin in chunga a in choi lut ve ta nga la chutia thut mun te an han rem fel nu chuan tlang au chuan pati phel phola hne na chuan hei kan mi khwal pathum te hi an venga lal upamin lal ai o thei thal an ni a tin kan lal pa po in I chan chin hi a hrilin a chuang em che a an som na che po hi ti hlo tling ngei turin an du che a I ti hlo tin chuan I ta na tha anga kan khotlang tan le kan lal tan po aming that thla kang ti in thumin cha ani an ti ve zau boka lal upazinga upaber chuan thubul an tan ta a heile khothang lam hlataka tanga local kan ni a kan khwa chu in za thum zet kan ni ve a kan lal ro rel thiam na azara kan khwa khu nuam po kan ti hle a tin kan ram thleng po khu aremin bu le bal po a hloka khwa nun za lo ngai se trampui mithi po kan la tok ve ngai lo tin kan khotlang chuan hnuai chu mun rem nuam tak reserve ngo pui thel hun mai ani a sulai mun kal tlang chuan kan fe kong pui le kan kar kong pui ber chu akal tlang rui maya chutia lal le khotlang mi pui te hlim taka kan om reng lai chuan har sat na le mang an na kan nei ta tlat maya chuti lai chuan I chan chin te kan lo hria a ke pui sum ruk anunga imana angonga hlinga in kot kaya I thun thu te kan lo hria a chu kan har sat na min sut kian sak tura ron som le ron ta o turin kan lalin min ron tir ani bera tin loman lampo thatham tak din chhuana tham pek che kan lalin a huamani anti masate te a
pati phel phola chu abu ngata a hoi buai hle maya asakei man kha a huai sen wang le achak wang ani lo ti a hre chiang si chutianga in zathum khwa zatina ti ngaina an hriat lo chu engtin ma ati theidon lo ti a hre bok si a ngoi rengin an tong chu alo ngai thaphot mai chu ania annu po chuan thingpuilum pa chuan an tong chu alo ngai thlave kar boka upa pakhat chuan thiam takin an chhun jom ve a ni e kan upasoi ang khan kan reserve ngopoi nuam taka chuan van doi thak takin tumpang chal ki thale kolzet mai aron loi tatat maya kan sial le bongte min si khlum sak zo to a chu mai po du tok lovin mishing po za na nei me lovin a mu apiang hi a umin a si hlum zel maya kan pasal tha ten ti hlum tumin voi duai lo an pela chung kan pasal tha te po chuan ti hlum hnekin alo si hlum zel mai boxi he tumpang he amak khop mai aki te hi amang thiam em maya sairo khera han perte hian aki morin alo dong chata sailum kha aki mor le lama apas pheya chutiang chuan du in avor koi thei zunya chuti chuan he tumpang hian kan reserve ngo kan fe kong pui bera mun akhwar tlat mai si a fe kal ngam po kan om to lova kan lo atula lo kan nei theilo ani tan der maya lo kan nei lo chuan ei tur kan nei lawanga kan khwa chu kan pem daranga yanga kan ro san nge yangai dona chu kan uin kan ngam si lova kan upa in asoi tak ang khan he tumpang hi min ron ti hlum sak turin kan ron ta o tak meu che ani tin I huai sen zia le I chak zia chiang lo taka kan lo hret thin po tuna chuan in lal hne na tangin kan hre chiangin kan mit nge in kan han mu zela kan thla po amwang sot le ani tin kan lal po in lom mana tan chuan I phut ang pek che atia mani an ti dap tapa fia kal mai hian an ena pati phel phola ero chu angui rai maya chuti lai chuan an nu chuan thingpui aron sema an tong zong chu alo ngai thave kiawa tin an pa in sakei a hlin kha a huai sen wang le achak wanga riak alo ngai boxi a an chung ko har sat zia te hrengreng chungin an pa lom man tur lam ngot chu a ril ru a alo ngai to ve thunga pati phel phola chuan makti tak hian a han en he ho a e thil hi alo wa mak ngai em hei in mi mu ang hian ke chu pate takte thrui po nei lo pare theile chang cheber tak kan ni maya in venga pachak lo ber po kan he om si lova chutia in khotlang poina ti ngai na in hriat lo le in ngam lo chu keite lul hian engtin ma ka ti theilawang min be sei lo mai ro lam hla taka tangin in local thon ero hi chu poi ka ti tak mewani a han ti ve dap dapa a dor tu te la chu kho khat tong kam thiam thlan chu an ni boka tong na tur an hai cham si lo lal upa pakhat chuan pasal tha hi chu in tlom ngai na te asangin in ngai tlom thiam dan te hi aro pui thin mange I huai zia le I chak zia te chu tlangin an hai hlei nem ke pui sum ruk zat a ngonga hlinga kot kaya po thung thei chuan tumpang mai te chu kar lova iti hlum watang ti hriat reng sakei idu do I soi sak thei po in tumpang te chu a se hlumin a ei zo vek thei ti tun an hai hlei nem an ti a tin an nu chuan nang te lul be seya heile chen lo kala an ron som che chu a ro puin aza po aza thak zo kalom mir thei kan ni hi han hnial ngam chi em kan ni hnial boi lo khan o ti ve hle la ni chu hei ei tur po kan tlak cham trep to hi alo ti ve boka pati phel phola chu an tho hala o I wa han shelovin in wa shelo tak em khovel po hian alo wa shelo tak em kha sakei kha ka huai sen wang le ka chak wanga ka hlin le ka thun po ani lo sakor emoti in thim thama ka hlinga sakor te chu han hlau ngai na om ngal lo hlau na nei me lovin ka hnuk dor renga thula chu alo oi phiana ka kota chuan ka thung reng ani sakei ni ti sia ila ka hlingam ozong lowang dot ka soilo sia ila chuan anyak ringot po ka chuingam lowang a han ti a athiam to pin atanga asom tu te la chuan pasal tha ho hi chu in tong hi a wang lo thin te I huai sen zia chu kan sia alom khovel po hian a sia in lal po in a sia
then om khoveng zong zong po hi a hre tu le a hmu tu chu an ni alom an han ti chuan han hnial le dana thiam to si lo an nu lom man it la chuan an pa chu rem ti mai turin alo tur ve sek mai bok si mi khwal te le an nu chu an tang ho hi ani ringot tamaya hnial hne tangang hek lo le a topa chuan chutia nu ber ho meu mewa mi in norani bok si chuan hnial ngai na la ka hre to si lo chewa kan kalte po niang chu atita a chutia pati phel pholan an som na an pom ta ka chuan upa pakhat chuan alom omin awathmuan thak tak em kan lal le kan khomi puite an va han lom don tak em kan lalin lom man pek tur che a alo ro man chu in no hria thian han soinial nual ila a tha in ka sia a kan lal chuan asilai le adar bel lian ber pek che atuma tin kan khwa hi in zathum zet kan ni a in tinin bu hrai khat theu kan pe ang chenga he I ina nge hian kan phur thlen sak vekang che athu top na ero chu kan dal nen in soidu nanga engpo ni se kan hman mo em ema chu wangin tukin tuk thuan ei kham hian kal ngal mai ila arem mayem anti a an nu lom man ngak hlel lutuk la chuan a tha ang kalvat ula ilo hole vat theizo kang alo ti zung zung mai boxi a pomlo thei ni ta ngal lo le a oliam ve ta mai maya mi khwalte kalyam nu chuan pati phel phola chu thutthleng niama thu in tukvera a hoi chuak wangwanga ngun taka an ngai tu awang po in ni thei hian a hrelowa a hnial hne ngang lo chu ani boxi a sakei alo hling palkha poyeti em maya tin annu alo tong ve sek te kha a holek lek boka ma se a sakei hlin chungchang le hlin dan kha a hre ve phalo ti a hre chianga a sakei hlin dan kha amak em la taka ama soidan angkhan tuman an hrelowa khovel hian a tak tak chu an hrelo renga ama le khwanu chawin an hre chau reng ani aril ro chuan ka hnial hne lo ani miau si a thi le kan thi anga ka ma athil lo thenga piang chu kasuroi roi mai nyang chu kasuroi roi mai nyang chu ti in anupuin tuk thuan asiam chu akil ve ta a anupui fanau te ne na an cholui kil ho top na tura ngain tuilo takin cholui chu akil ve ram chau ani renga annu la chuan an pa lo man ron thlen hun tur suang to reng chungin phur takin an pa ria chafai tur asiama ahlim em mai si chutia tuk thwana nei kham chuan mi khwalte chuan an ron som zui ngala a chhungte a chipaya an liam chu ani tamaya kalkonga chuan a kalpuite chuan fiam thu te an han thoa an nui hama pati phel phola ero chu thinlung takin anui thei thlot lova a thinlunga angai to ero chu a soi chuak lem lo chuti chuan an kal zela la le ma se a zan li na tur tlaya chuan khwa chu an lut ta a khwa an lu don po chuan tumpang omlo na lama an hel nge a khwa an han lut chu lal in an pan ngala lal chuan lom takin alo dong songa tin an kalna chan chin te lal hne na chuan engkim an hrila tin lal upadang po an lo thleng ngal traka lal chuan in lo kalna ahla tham si a in ha in ril tramange kan upa chuan vor te po in nupui fanauten kan upa chuan vor te po in nupui fanauten an lo ngai to ang cheu cho te va ei hlom ula chu ei khama in kom tlangin a rel tur te kan rel tlang don nia kan pasal tha huai sen pu phola ero hi chu kan ina hian a masaberatan zanria kalokil puyange ati a mani ina zanre ei tur chuan an trin dar ta phota zanre ei kham chuan lal upa te chu lal ina local khomin ro an rela bel pui an han khai chhuaka ha zu an ina an hlimin an tha amwang sot ema lal chuan tlang aw tira hetiang hian an aw talau lova khai lo ngai thla theu ro u khai pu patipel phola mi huai sen ming thang ke pui sum ruk anung chunga hlinga kot ka e thung thei tu kan tumpang swal ti hlum tura kan roi tur chu alo thleng ta a naktuk hian kan ram tumpang swal chu asoi sadona chu wangin zan in atang hian lal tuala
limna siam tura kalkhom vek tura ni anti ale mi pui chuan lal tual chu an pan te sung maya an rimup mup maya tha eng nuam box si lal tuala an kalkhom masak ber nen chuan a bo ruak adang kher mai mi pui an kim thokhat to ang ti a chuan lal le upa te le pati phel phola te chu lal lu ka sang la ya chuan mi pui ma a an ron kal na ya mi pui te chuan kutan lo beng dura lal chuan ozang khai takin thu a han soita a ka khwa le tuite u ka upa te le kan mi huai sen ming thang pu pati phel phola te u in zawa in limna le lomna chibai ka bu ka che u heile kan mi huai sen pasal tha pu pati phel phola chu kan upatlom ngai te zara alo thleng ta a hei ama hi in mu chiang theyem ka bulading hi ani mi puite chuan kutan beng dura ama hi a huai sen dan atoi zong in kan soi le anga tumpang kolpo se hluma ei zo vek thei ke pui sum ruk zet a ngonga hlingin an kot kaya athunga mani chuti ani chuan kan tumpang swal chu atan chuan har salu tuklova ati hlum thei ringphot ila naktuk jingkara kan tumpang swal chu asoi sadona zan in atang hian kan lom nga langa naktuka chuan tumpang saba ka ran lukimin lomna ruai kan the ngal bokang kan zubel nei zong po kan ro thak tur ani ang kan upalam kal tele pu pati phel phola te ero chu kongkal ha an ni a an pe chen kan zinga an tel hnu in an ha chol kan phal sakan yang chu a han ti a zan khwa in zu an ina an lam mup maya upalam kal pathum tele pati phel phola ero chu mut tuina tok an in hnu in ha chol turin an trin ta a chutia mi pui an hlima an lam mup lai te chuan pati phel phola chu lal in chhuat thlang lama chuan amunga ta ain ngai tu ha em a athi ni a thleng trep chu ani mai si a chu tumpang swal in zathum khwa po in ti ngai na an hriat lo an pasal tha te po lo suat zo tur chu engti kong ma in ati hlum don lo ti a hrerenga ama chu tumpang chuan eng ang fakawin nge alo soi sakang ti te chu angai tu phak vek si a anu pui fanaute mule to lo tur anga a han in ngai tu chuan alung te aleng vong boka afa te fasha an han ni mai tur te chu ngai tu apo angai tu thangam lo sakor emoti a sakei alo hling kher kha poi ati in anu pui angai em po chu a holek lek thina eng ang po in ngai tu buai ma se sut le thei ani lo ti a in sia a mutui tok turin alo lem ve boka amu hil ve tamaya atu khwa alo war chuan pati phel phola chu an han kai thowa mi puila chu an lo lala mup mai si a lal upa pakhat chuan shanden zu thlum thatak chu don kona siak chhuwa sa sekilian takin aron choya atul bor ba ka sekile shanden zu thlum thatak chu akota anu chhe ngala pati phel phola chuan chempui chu hriam ver vorin an ta ching te to in puanan venga ani ni turin ain pe ta a lalle upa ho ma a chuan hetiang hiam thu a han soita a heile tumpang chu ka beidon ani ta a in misom na ka za in ka hnial zo lo cheu ani si a ka kowalum chu thi le thi tukin hian ka hlen don ani a thaber ton kan tum lai hian van doi thak takin a cheber po kan thleng theya thi po ka thilowang ti ka soi thei lova eng po ni se a che swal zo ka lo tangin lo thi po ni ila kalom man tura in tiam za ve tal le ka ruang chu kan pui fanau te nen min thlen sak ka nge na chu in tiam theyem a han ti a lal chuan e lungai su khwanu zara ithilawang ama ero chu lo che swal pala van duai pala inun na hial kan chan ani po in I han soi ang ni lo I lom man tur pum pui le I ruang chu I in kan thlen nge yang irin hlel lo nan ke nge hian tui che inin kan in tia mange tui che han la te u a han ti a tui che in chuan pati phel pholan van duai na alo to pal po a alom man tur fam kim le aruang anu pui fanau thlen nge chu atiam ta a pati phel phola po chu alom le a ipte pui a ka chempui a hum rana
apuan ven an soi chinga akal tur chu a in pe ta ata lal chuan mi puitlim hmur mai ma a chuan hetiang hian thu a han soi ta a khaile ka tong lo ngai thla ula tuna hian kan zawa in kot chwa kan pananga kot chwa mi pui kan lo omanga kan pasal tha ten mi huai sen pu pati phel phola hi an kal ngam chin thlengin tumpang omna lam chu an vako mu anga an ron kir le anga kot chwa hian pu pati phel phola chu kan zawa in kan lo nga kang pu pati phel pholan kan tumpang sual ati hlum vele mi pui chuan kan ti tur kan ti ve chawang an ti a kot chwa lampan chuan an kal ta hum maya kot chwa atang chuan an pasal tha te chuan tumpang omna lama chuan an vatha a an kal ngam chin an kala an thlen ngam chin an thlen chuan wal upazinga upaber chuan khaile hei kan thlen ngam chin ni te se he kongpuya hian ikal zelanga khulai kan reserve ngopui khu izu thlenganga alaya khuan he kan kalna kong hi akal tlang ruya tin ngopui hnuai khu arai dup maya athel hun maya hla tak tak athirin a hmu theiani ngopui khu izulu tanga fing khat po ikal man lawang dinglam emo veilam emo hnunglam emo malam emo a chuan aron lang nge yang tin nangma be tumin aron thok don ani a idu angin ilo cheve to don anyang chu tin iti hlum huna po akai zatha te iron chat vekanga iti hlum nge ni ti kan shet theinan abeng kut pha tiat vel iron lepanga iron hon don nya ati a ankir santa a tuna chuan khati chin kha niri sela episode ni na tumpang sual abe dan ngai nom tak kan ngai tha ho le vek don nya kalome